Pathian hmaa kunin i tawngtai ang u. Lalpa, min hmangaihna ropui tak avanga, khawngaihna avanga min chhandamna min hriattir a, chumi avanga nun thar kan neihna thute zaninah puang chhuakin mi engemaw zatin i khawngaihna kan chan thute kan lo sawi leh ta. Heng zawng zawng te i thil tih a ni. I thil tih ropui tak avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan fak a che, kan chawimawi a che. Zaninah hian min hmangaihtu chu kan hmangaih a che. I hmangaih te hian nangmah kan hmangaih zual deuh deuh theihna tur che pawhin Thlarauin kan hnenah thu sawi zel ang che. I fakla leh thute hmanga min pawl tawhna avangin kan lawm em em a, min pawl zui zel ang che. Lal Isua hmingin kan dil a che. Amen. Chanchin Tha Johana ziak bung 21 chang 15 atanga chang 17 thleng khan chhiar ang. Zohar a bung 21 chang 15 atangin, Tin tuk chuan a nei zawhin Isua'n Simon Petera hnenah chuan, Simon, Johana fapa, hengte ah hian nangin kei mi hmangaih zawk em? a ti a. Ani chuan a hnenah, Aw, Lalpa, ka ngaina che tih hria e, a ti a. Ani chuan a hnenah, Ka biram note chawm rawh, a ti a. Tin, a vawi hnihna a hnenah, Simon, Johana fapa, nangin kei mi hmangaih em? a ti leh a. Ani chuan a hnenah, Aw, Lalpa ka ngaina che tih hria e, a ti leh a. Ani chuan a hnenah, Ka biramte enkawl rawh, a ti a. Tin, a vawi thumnaah chuan a hnenah, Simon, Johana fapa, nangin kei mi ngaina em? a ti a. Tin, a vawi thumna nangin mi ngaina em a hnena a tih avang chuan Petera chu a lungngaia a hnenah, Lalpa, engkim i hria a, ka ngaina che tih i hria e, a ti a. Thupuan bung hnih Thupuan bung hnih chang khat atanga chang nga thleng khan lo chhiar leh ang u. Efesi khua kohhran tirhkoh hnenah chuan heti hian ziak rawh, A kut ding lama arsi pasarih kenga rangkachak khawn var dahna pasarih zinga vei ve khan heng thu hi a sawi a ni. I thil tih te, i thawhrim zia leh i chhel zia te, misual te ngaihtheih loh zia te ka hria. Tirhkoh ni si lova tirhkoh intih te chu i fiah bawk a. Dawthei an ni tih lo hre tawh a, chhelna i nei bawk a. Ka hming avangin i tuar tawh a, i chau si lo va. Nimahsela, demna che ka nei a ni. I hmangaihna hmasa ber kha i ban tak avangin, chuti chuan i tluksan tak chu hre reng la, simin a tir a i thil tih te kha ti leh rawh. Chuti lo chuan i hnenah ka lo kal ang a, i sim loh zawngin i khawnvar dahna kha A hmun ata ka sawn ang. Nimahsela demna che ka nei ni, i hmangaihna hmasa ber kha i ban tak avangin a thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sa rawh se. Zaninah hian kan thupui tur chu Lalpa chu hmangaih ro tih a ni. Lalpa chu hmangaih ro. Psalm 31 chang 23 kan chhiar chuan, Aw a mi thianghlim zawng zawng te u, Lalpa chu hmangaih ro a ti. Pathian min hmangaihna thu hi sawi a nuam a, chu chu ngaithlatute pawhin ngaihthlak nuam kan tih zawng a ni a. Amaherawh chu Pathian hmangaihna thute nasa taka kan sawi lai leh kan ngaihthlak thin lai hian keimahni lamin kan hmangaih ve thungna hi eng nge a nih chu chu kan in en a pawimawhin ka hria a. Chuvangin Pathian chu hmangaih ro, Lalpa chu hmangaih ro tiin Pathian thu chuan min hrilh a. Hei hi thupek a ni tlat a ni. I hmangaih thei angem? a ti lo va. Hmangaih lo tum ve hram rawh aw tiin min ngen bawk lo va, Lalpa chu hmangaih ro a ti a ni. Chuvangin Korin thawnkhatna bung 16 chang 22 kan chhiar chuan, Tu pawhin Lalpa a hmangaih lo chuan an chhe dawngin awm rawh se a ti tawp mai ni. Pathian hmangaih lo chu an chhe dawnna a ni. Pathian an chhia dawn i duh lo chuan Lalpa hi i hmangaih tur a ni. Lalpa hi kan hmangaih tur a ni tih hi Pathian thuin min hrilh dan a ni tawp mai a ni. Van Sangner chuan Tunlai khawvel hian a mamawh ber chu Lal Isua kan hmangaihna tih thar leh hi a ni, a ti a. Chu chu a dik hle in ka hria a ni. Engvangin nge kan hmangaih ang? Engvanga hmangaih tur nge kan nih? Johana chuan, Ama'n min hmangaih hmasak avangin kan hmangaih a ni ti. Miin Pathian hmangaihna hi a hriat tak tak chuan Pathian hi a hmangaih lo thei lo va. Kan hmangaihna chhan tur chu amahin min hmangaih hmasak avangin kan hmangaih tur a ni tiin min hrilh a ni. Min hmangaihna chu enge ni? Zaninah hian Kalvari tlang lam thlir ila, hlaphuahtu chuan tah chuan a lang chhandamtu nakah a ti. Pathian hmangaihna lanchhianna ber chu Kalvari tlangah Kraws-ah khan a ni. A kut a ke a lu en rawh. Lungngaih leh hmangaih a luang hmun. Chutiang hmangaihna nasa chuan thlarau nunna engkim a duh a ti. A va pawimawh em? Hmangaihna chuan hmangaihna a phut thin. Chuvangin Lal Isua min hmangaih avanga kan tana a nunna petu hian keimahniah hian a duh ber chu amah kan hmangaih hi a ni a. Chuvang chuan a thaw leh hnuah zirtirte hnenah a inlar khan Petera hnenah chuan, Simon, Johana fapa, nangin hengte ah hian kei min hmangaih zawkin tiin a zawt a ni. Min hmangaihim a ti satliah lo va, hengte ah hian min hmangaih zawkin a ti kher kher a ni. Engatinge hengte ai hian min hmangaih zawk em a ti le? Manuni dawn zanah khan Lal Isuan a zirtirte hnenah chuan zaninah hian Arakuan hmain in zavaiin min phat ang tih a sawi a. Juda chuan anni chuan ka phat lovang che an ti theuh a ni. Chutih lai chuan Petera phei chuan a zirtirte a kawk a, Heng zawng zawng hi an phat che mahse langin kei chuan ka phat lovang che, a ti kher kher a ni. Chu chuan enge ni a entir ang le? Midangte ai hian ka hmangaih che a ni. Midangten an hmangaihna ai che hian ka hmangaihna che hi a nasa. Chuvang chuan midangte hian phat che mahse lang kei chuan ka phat ve dawn lo che a ni, a ti a. Chu a thusawi hmang ngei chuan Lal Isuan he question hi a pe ta a ni. Lal Isua chu manin a awm ta a. Khenbenia ni rei lo te chhung chuan Petera chuan Lal Isua chu len a den san leh ta mai a. Ka phat lovang che tih khan hmeichhe hma a phat a, chuvang chuan a thaw leh hnuah Lal Isua rawn inlar khan hengte ah hian nangin min hmangaih zawkin Peter, midangte aia min hmangaih zawkna chu enge ni tiin a rawn zawt niin a lang. Juda chuan Peteran ka hmangaih che ni a ti thei ta lo va. Ka ngaina che ni tiin a chhang a. Tichuan, a vawihnihna Lal Isuan, A ni leh Peter nangin min hmangaih em? A ti a, min hmangaih zawk em tih chu zawk em tih chu a tel tawh lo. Amaherawh chu min hmangaih em? A ni min la hmangaih hrim hrim. Midangte aia min hmangaih lo nih pawn min la hmangaih hrim hrim em? a ti a ni. Mahse chutah pawh chuan Petera chuan, Ka hmangaih che ti thei chuang lo va, ka ngaihna che ni tih bawkin a chhang leh a ni. Lal Isua'n a duh ber chu ka hmangaih che ni tia Petera'n a chhan kha a nia. Mahse ka hmangaih che ni a tih theih loh avangin a vawithumnaah chuan nangin min ngaihna em tiin ama thusawi hmang ngei chuan a zawt ta a. Chutah chuan Petera chuan. Lalpa, engkim i hria, ka ngaina che tih i hria e tiin Lal Isua chu a chhang ta a ni. Ani ka hmangaih che ti thei lo va, ka ngaina che a ni a ti a. Amaherawh chu chumi a nih lai chuan ka ngaina che a ni a tih hi a thuk em em a ni an ti a ni. Ka hmangaih che ti thei lo mahsela ka ngaina che a ni, a ti a. Lal Isua a duhna leh a ngainatna chu a thuk em em mai a. Thian kan inhmangaihna te, enge ni chhungkua philia kan inhmangaihna chung ai pawh chuan a thuk zawk ang an ti hial a ni. Ani chutiang chu a ni a, ka hmangaih che ti thei lo mahsela ka ngaihna a che a ni a tih khan Petera hian a thinlung thuk tak atangin Lal Isua a ngainat zia leh a duh zia a puang chhuak a ni. Zaninah hian Lal Isua chu ka hmangaih che a ni kan ti ve thei dawn em aw? Chu chu a pawimawh hle in ka hria a, a ni. Zanina hian nang pawh Lal Isua'n min hmangaih em tiin a zawt che a. Lal Isua chu ka hmangaih che a ni tiin i chhang thei em? Zanina hian kan chhang thei em aw? A ni kan chhang thei chiah lo nih pawhin ka ngaihna che ni, ka duh che ni ti talin Lal Isua i kan la chhang thei em? Chungte chu kan inzawhna atan a pawimawhin ka hria. Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih hi Pathian thu a ni. A demand a sang hle mai. Engatinge? Min hmangaihtu Lal Isua hian khek chin awm lovin a zawng zawnga min hmangaih avangin a hmangaihte ah hian a phut chu a zawng zawng a ni. Kan hmangaihna a then a zar chauh a duh tawk lo va. Kan hmangaihna zawng zawnga amah hmangaih turin min duh a ni. Kan pian thar hlimah kha chuan tiro zawng zawngin kan hmangaih a, Pathian tan kan inphum pek a, chutiang ang chuan chutih hun laia kan nun zawng zawng pe a, inphum pek a, Pathian tana kan inpek lai chuan kan thlarau nun pawh a hlim a, kan lawm a ni tiro. Nimahsela zaninah hian engatinge kan lawm tak lo le? Engatinge kan hlim tak lo? A zawng zawngin kan hmangaih lo a ni ang a. Chuvang chuan zaninah hian Lal Isua i hmangaihna hi enge ni? Nang pawh zaninah hian Petera hnenah a zawt ang khan a zawt ve che a. Keini pawh min zawt ve a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle mai. Lal Isua'n amah ai hmangaih zawk kan nei a phal lo vang. Chuvang chuan Mathai bungsawm chang 37 kan chhiar chuan, Tu pawh a nu emaw, a pa emaw, a fanu emaw, a fapa emaw keimah ai hmangaih zawk chu Pathian ram a mi ni tlak a ni lo a ti. Keimah aia hmangaih zawk chu a ti tlat mai a ni. Chuvangin Lal Isua hian amah aia hmangaih zawk kan nei phal lo. Amah aia duh zawk kan nei phal lo va, amah chu kan hmangaih ber ni tur leh kan duhthlan nasang ber a, amah chu thlang turin min duh a ni tih heng thu alh te hian a tarlang chiang em em a ni. Nichina kan ngaihthlak ang khan Abrahama chu Pathianin chi tam tak thla leilung luah khat turin a ti a. Nimahsela chutiang a nih lai chuan tar an nih thlengin fa an nei thei lo va ni. Nimahsela an beidawn hnuah tar lam fa thutiam fa Isaka a lo piang ta a. Isaka lo pian chuan Isaka chuan an hmangaihna zawng zawng an pe zo ta a. An rilrua hmun chang thuk ber leh hmun chang sang ber chu Isaka a lo ni ta tlat mai a. Chuvang chuan Pathianin Abrahama hnenah chuan, I fapa, i pa, i fapa nei chhun i hmangaih tak kha Moria tlangah hlan rawh a ti. Engati nge chutiang a tih le? Abrahama thinlungah khan Pathian aiin Isaka khan hmun a chang thuk tawh tlat a. Pathian aiin Isaka khan Abrahama nunah khan lalna a chang tawh a. Chuvang chuan amah aia hmangaih zawk neih a phal lo vangin hlan rawh a ti ni. Har hle ang ti rawh u. Ka ngaihtuah thin a, har dawn hian ka hre thin. Fapa dang a nei lova, a nei chhun a ni a. Chu chu hlan turin a ti. An beidawn tawh hnuah an nei a ni leh nghal a, a va har dawn em mihring atang chuan ti ru. Nimahsela rinna pa a ni ang takin Lalpan hlan tura tih chuan hlan turin a inbuatsaih nghal hmiah zing takah a tho va. A rel thil lanna tur thing a ek a, tichuan Moria tlang panin an kal ta. Chutianga Moria tlang an pan a, a fapa halral tura mittui nen a kal a rinawm. Chutiang a nihnak a lai chuan, chutia kalkawng an kal dun reng lai chuan a fapa Isaka chuan a pa hnenah chuan, Ka pa, mei leh thing chu awm a. Khawiah nge halral thil hlan tur chu? tiin a rawn zawt ta a. Abrahama tan hian chhan a va har dawn em? Nimahsela Lalpa'n chhanna tur a pe zel niin a rinawm. Lalpa tlangah ngaihtuah ni ang tiin a chhang a. Nimahsela chutih lai pawh chuan Abrahama rilruah chuan thil dang hlan tur an lo, a fapa hmangaih Isaka chu a hlan tur, a ral tur a ni tih a thinlungah chiang reng a ni. Chuvang chuan mittui tla chungin he thu hi a sawi pawh rinawm hial tiro. Chutiang chuan Moria tlang an pan a mittui nen Moria tlang an thleng ta. Moria tlang thlen chuan maicham a buatsaih a, tichuan a peih hnuah a fapa a hmangaih em em a fapa nei chhun chu Harold thil hlan a hlan turin maicham chungah chuan a phuar hlawm a, a mut tir ta a, tichuan chemtela vihlum a tum ta a ni. Nimahsela chutah chuan Lalpan Abraham, Abraham i fapa kha engtin mah ti suh, i fapa i hmangaih tak min pek i phal avangin engtin mah ti suh ti. Judah chuan ai hlan tur Beram a kawh hmu ta a, tichuan Abrahama chuan a fapa Isakaia chuan Beram chu a hlan ta zawk a ni tih kan hmu a ni. Ani zaninah hian Lal Isua Krista hi Pathianin kan aiawhtu atana min pe lo sela chuan, Lal Isua hian min tuarsak lo ni sela chuan, nang leh kei hi hremhmun a kal tur leh boral tur kan ni a. Mahse, kan aia Fapa Lal Isua Krista chu Lalin a lo awm ta a. Chutianga min hmangaihna ropui tak avang chuan zaninah hian chhandamin kan lawm ta a, sual ngaihdamin kan lawm ta a, misual boral tur hi chhandamna ropui tak min lo pe leh ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A ni. Isaka chu Abrahama khan a thinlungah chuan a halral tawh a ni. A thinlung tak takin a hlan a, a halral vek a ni. Chu lai chu a pawimawhin ka hria. Zaninah hian Lal Isua aia kan thinlung a lal zawk thil dang enge awm le? Kan nunah hian Isua aia kan thinlung a hmun chang thuk zawk thil dang enge awm le? Chung zawng zawng chu zaninah hian halral thil lana kan hlan a pawimawh a, keimahnia kan Isaka nge hi kan halral a ngai lo. chuan Lalpa ropuina a inpuang chhuak thin a, Lalpa thiltihtheihna a inpuang chhuak thin a ni. Thupuan bunghnih chang ni atanga kan chhiar ah khan Efesi Kohhran hnenah chuan i hmangaihna hmasa ber kaiban tak avangin demna che ka nei a ni a ti. I hmangaihna hmasa ber kaiban tak avangin demna che ka nei a ni. Thil dangah Efesi Kohhran i Lalpan a dem lo. An thil tih that zia te, Pathian tana an thanin ngaih zia te, an inpengna te avangin a fak a. Ani Lalpa tan thahnem an ngai a, an thawk rim. Lalpa tan an thei tawh pawh an la chhuah reng mai. Nimahsela chutih lai chuan Pathian an hmangaihna hmasa ber kha an ban tawh a, chuvang chuan demna chi ka nei ni tih. Zanina hian kan keimahni nun theuh in en ang u. He lai thu hi i hmangaihna hmasa ber kha i ban tak avangin demna che ka nei ni tih hi a lehlin tharah chuan a tira min hmangaih ang khan min hmangaih ta lo tia lehlin a ni a. Chu chuan a tifiah hle zualin ka hria. A tira min hmangaih ang khan min hmangaih ta lo. A ni. Zaninah hian Lal Isua i a tira i hmangaih ang khan i la hmangaih em? I pian thar hlim a, i hmangaih ang khan Lal Isua i i la hmangaih zel em? Chu chu a pawimawh tlatin ka hria. Tunlai hunah hian nupa inkara inthenna te a tam hle mai. Engatinge? Nupa tih kan inthen a, nupa inkara inthenna te a tam em em le a chhan chiang tak pakhat chu a tira kan inhmangaih anga kan inhmangaih loh vang a ni. Kan innei hima te, kan innei zan, lawi that zan kan tih anga kan inhmangaih ang khan nupa hi inhmangaih la kan inthen lo vang. Amaherawh chu a lo ri a. Kan lo chhang chhia a, pa pawh a lo feh tan a, enge nia hmel thatna te a lo reh a, nu pawh chutiang ang chuan a hmel thatna te a lo reh a, chutiang avang chuan midang itna te, midang hmangaihna te a lo piang chhuak a, chumi avang chuan kan nupui te a tira kan hmangaih angin kan hmangaih zo lo va, kan ngai a, midang kan umsan a, midang kan neisan a, chutiang avang chuan kan inthen thin. A ni tiro, hei thil chiang tak a ni. A ni, Lalisua hi kan hmangaih ber ni sela nupa hi kan inthen ka ring lo. Min Lalisua hmangaih chuan a nupui a hmangaih thin. Lalisua hmangaih chuan a pasal pawh a hmangaih thin. A fate hmangaih a midang a chhungte pawh a hmangaih thin a ni. Chuvangin Lal Isua hmangaih hi a va pawimawh em? A ni. Lal Isua hmangaihna chuan midangte hmangaihna pawh min neihtir thin a ni. Midang hmangaih hi tum thin mai la, keimahni mihrinna chuan kan hmangaih thei lo tiraw. Ngawlvei te hi hmangaih ka tum thin a, mahse keimah tumna chuan a thei ngai lo. Kes te hi hmangaih ka tum thin a, mahse keimah chuan ka hmangaih thei lo a ni. Amaherawh chu Lal Isua ka hmangaih avangin Lal Isuan a hmangaih te hi ka hmangaih mai a ni. Chuvangin a hran pa in hmangaih tum mah la i hmangaih lo vang. Lal Isua i hmangaih erawh chuan heng mite hi hmangaih lo thei a ni lo. Ka nupui ka hmangaihna chuan a nu leh pa te, a unau zawng zawng te min hmangaih tir alawm. Ka nupui in i hmangaih tur a ni tiin min phut lo. Hmangaih turin min ngen lo. Mahse ka nupui ka hmangaihna chuan a chhungte zawng zawng min hmangaih tir mai a ni. Chutiang ang chuan Lal Isua hi hmangaih la, midang hmangaihna pawh hi a lo awm mai thin a ni. Midangte kan hmangaih theihna tur atana pawh Lal Isua kan hmangaih hi a va pawimawh em? Rawngbawlnaah hian a pawimawh ber chu hmangaihna a ni. Nasa takin rawngbâwl mah ila, Hmangaihna kan nei si lo chuan chu kan rawngbawlna chuan awmzia a nei lo fo thin a ni. Chuvangin Galatia bunga chang ruk kan chhiar chuan rinna hmangaihna a thaw chu a sawt a ni a ti a. Hmangaihna a rawngbawlna chuan mi nun a hneh thin a, mi nun a chhan chhuak thin a ni. Mahsela zaninah hian kan rawngbâwl dan te hi nen ila, hmangaihna in rawng kan bâwl em le tih te hi a pawimawhin ka hria. Sawi tak ang chuan hmangaihna nei lo hian hmangaihna tel lo pawh hian rawng a bâwl thei tho mai a ni. Chumi tilang chiangtu chu Korinth thawnkhatna bung 13 kan chhiar chuan Paul-a'n, Mihring tawng te leh vantirhko tawng te in thu sawi mai la. Hmangaihna ka nei si lo chuan tlang sawn theihna hial khawp rinna famkim nei mah ila, hmangaihna ka nei si lo chuan dar ri mai mai emaw, dar ben thek ri mai mai emaw ka lo ni ang a ti. Chuvangin a pawimawh ber chu hmangaihna a ni tih helaiah hian chiang takin a rawn sawi lang a ni. Chu chu pawimawh hle mai. Richard Wurmbrand-a, Romania rama rawngbâwl ṭhin Communist tena nasa taka an tih duh dah kha hman kum lawkah khan Aizawl-ah pawh cha chhuah a ni a. Lammualah khian crusade ropui tak a buatsaih a. Mi tam takin a thu kan ngaithla a, kei pawh ka lo kal a ni. Kan mi ṭumah lo kal khan Richard Wurmbrand-a chu hnungzang an hnim a, hnungzang te chu vuang na serin a khat a ni. Lal Isua avangin a tuar nasa hle mai, vuang leh sawisak te nasa takin a tuar a, chutiang ang chuan vawi tam tak zelah a tang thin a ni. Vawikhat chuan man leh ta, zel chhungah rip chhungah hmun chep em em mai leh rim chhe lutuk bawk sia chuan an dah a. Inher danglamna leh insawi danglam ngaihna pawh awm mang lo khawp hmun chep tan maiah chuan an dah leh ta a. Chumi chungah chuan Richard Wurmbrand-a meu pawhin hriam a ti ve aniang. Chutah chuan Pathian hnenah chuan, Lalpa, enga tinge? Vawi tam tak zela ka tang tawh a, vawi engemaw zan nangmah hming avang hian tih duhdah leh vuak te ka lo tuar tawh thin a, heti em em a ka chungah hian hriamna leh harsatna a lo thlen le. Engati bik nge Lalpa tiin ka zawt a ti. Chutah chuan Lalpa min rawn chhanna chu Richard Wurmbrand. Keimah vanga nasa taka i tuar lai khanin min hmangaihna hi eng nge ni tiin min rawn zawt a ti. Min hmangaihna hi eng nge ni tiin min rawn zawt a. Chutah chuan Lalpa, min ngaidam rawh, min ngaidam rawh ka ti a, Pathian hnenah chuan ngaihdam ka thil leh ta a ni a ti. Zanina hian nasa taka rawng i bawl lai hian, nasa taka rawng kan bawl lai hian Lal Isua kan hmangaihna hi eng nge ni le? Zanina hian Lal Isua i hmangaihna hi eng nge ni? Keimahni theuh kan inen a pawimawh hle in ka hria a ni. Zanina hian Lal Isua i hmangaihna hi eng nge ni? A zawt che a ni. Lal Isua i hmangaih ni chuan a tan a nungin a thu i awi a ni. Lal Isua hmangaihtute chuan a thu a nawi thin, a duh zawng tih hi an chak thin. Min hmangaihtu te tana thil tihsak hi kan hre ngai lo tiro. Min hmangaihtu te chu an tan kan tih theih tawh tih ve hi kan chak a, an tana thil tihsak hi kan chak thin a, an tana min ve thung hi kan tih turah kan ngai thin a ni. Chuvangin Johana chuan, Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni, a thupek te kan zawm hi, a thupek te chu a thir si lo va, a ti. Kan pian thar hlim a, kan thlarau nun a hlim lai chuan rawngbâwl te i nuam kan ti a, phun nawi lovin rawng kan bâwl ṭhin ta ro. Amaherawh chu a lo rei deuh hlek hnuah chuan rawngbawlna chi hrang hrangah te hian chhuan lam eng eng emaw siam te hi a awl hle mai thin a. Chutiang ang chuan eng eng emaw chhuan lam kan siam a, phanna tur kan zawng a, a zu zui zawnga thil ti leh mai te hi a awl hle thin a ni. A ni. Thil zawng zawngah hian. Na ber an sawi chu hmangaihna chhan let lo hi a ni an ti thin. Hmangaihna chhan let lo hi a na ber a ni an ti. Indopui pahnih lai khan Japan ral a lo lian hle mai a. Hetiang Japan ral a lo len a ram an liah lak duai duai lai khan America pawh mangang ta a zam ta. Chutah chuan America chuan atom bomb a lo nei a, chu chu hman mai tura a tih pawh a ni chuang lo mahse Japan ral lian chak lutuk tih tlawm nan a hman mai lo chuan tih ngaihna dang awm tawh lova an tlawm ve mai dawn a ni chu ai chuan tiin atom bomb chu a hmang ta a, Japan khawpui Nagasaki ah te Hiroshima ah te atom bomb chu thlak a ni ta a. Chuvang chuan an khawpui chu meivapa lo chang ta, an factory te eng eng nia an hun pawimawh leh thil hlu tam tak chu a lo chhe zo ta. Chumi avang chuan Japan chu an tlawm ta a nih kha tro. Ka tia Japan an an tlawm hnuah khan America chuan an sipai te chu lo haw tawh ro le, tunah chuan indona a reh tawh e, Japan an tlawm tawh ni tiin hmun dang danga an sipai awm te pawh chu an chah hawng a ni. Chutah chuan sipai pahnih chu an rama haw turin an inbuatsaih ta an chhungte hnenah thirhui an thawn a, chumi hnuah nia chuan Thlawh theihna in kan lo haw dawn ni, airport ah min lo hmuh rawn ti. Tichuan hlim takin an ram lam pan chuan thlawh theihna chuan an thlawh khaw ta. Airport an an thleng a, airport an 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 tum chu. Tichuan thlawh theihna chuang ho chuan chhuk a, an chhungten an lo hmuak a, an inchibai hlawm a. Tichuan a pakhat zawk chuan nupui leh fate chuan an lo hmuak ngei a. An an inhmu chuan hlim em em a, an inkua an infawp a, tichuan hlim takin anmahni in lam pan chuan an haw ta a. Chutih lai chuan pakhat ve thung chu hmuaktu an awm ve ta lo. A nupui leh fate zawnga mahse hmu lo. Midang zawng zawng chu an kal zo tawh a, an in lam panin an tan haw zo ta vek mai. Judah chuan chu mi chu Hrilhai takin ti ngaihna dang awm bik lo vangin an in lam pan chuan taxi la tlang haw ve ta. An in zawn a thleng chuan kawngka chu a lo inhawng huai mai. Mahse a reh thuap a ni. Taxi tang chuan an chhuk a, an in lam pan chuan a kal a. An inchhungah chuan an lut a, tumah reng reng an lo awm lo. A ren a reh thuap mai a ni. Chutah chuan chu sipai pa, America sipai huaisen, indona hneh haw nupui leh fate hmuh chak em em chu a hrilh hei le mai. Engatinge nia ngaw ti? Nakinah chuan thenawmte an lo kal a, thenawmte lo kal khawm hnenah chuan khawiah nge ka nupui leh ka fate hi a ti a. Anni chu an ngawi reng, an sawi duh lo, an sawi ngam lo te pawh a ni awm e. Amaherawh chu nakinah chuan khawiah nge ka nupui leh ka fate an awm le ti a, an zawh leh thin avangin an thenawmte chuan an hrilh ta a, I nupui kha a ui re a. Chuvang chuan i nupui leh fate hi an awm tawh lo a ni. Tian an hril chuan Sikh chu sipai, America sipai huaisen chu a rilru a na lutuk a, a thi dang a, a tlu tawp a ni an ti. Chu chu hmangaihna chhan leh at lo natzia tarlanna a ni. Zaninah hian hmangaihtu Lal Isua chuan, Nang in heng te ah hian kei min hmangaih zawk em a ti. Lal Isua chu ka hmangaih che ni tiin zaninah hian i chhang thei em? Chu chu a pawimawh hle in ka hria. Jona bung 14 chang 21 kan chhiar chuan Lal Isua'n, Tu pawhin min hmangaih chuan ani chu kei pawhin ka hmangaih ang. Tu pawh ka thupek te nia zawngtu chu min hmangaihtu a ni. Min hmangaihtu chu ka pain a hmangaih ang a, kei pawhin ka hmangaih ang a, a hnenah ka inlar ang a ti. Lal Isua hmangaihtute hnenah chuan Lal Isua a inlar thin a nih chu. Zenina hian Lal Isua hi i hnenah a inlar thin em? Lalpa i hnenah thu a sawi thin em? Lalpa aw hi kan. kan hre thin ang le? Lal Isua hmangaihtute hnenah chuan Lal Isua'n ka inlar a la ti a, amah hmangaihtute hnenah chuan a inlar thin a, a chung mite hnenah chuan a inpuang thin a, a thu a puang chhuak thin a ni. Zaninah hian kan hnenah Lal Isua a inlar em le? Lal Isua kan hnenah a inlar theihna tur leh Pathian Thlarau Thianghlim pawl tharna, tihchak tharna kan nei theihna tur chuan Lal Isua kan hmangaih a ngai ni. Psalm number 18 kan chhiar chuan Lal Davidan, Lalpa ka hmangaih che ti. A va tha em, Lalpa ka hmangaih che ti. Zaninah hian Lalpa ka hmangaih che ni kan ti ve thei em le? Chu chu a pawimawh hle in ka hria. Tichuan zaninah hian Lal Isua kan hmangaih hi a lo tlem tawh a, a lo chuai tawh ni pawhin zaninah hian Lal Isua hmangaih thar leh turin kan nun hi inbuatsaih ang u. Lal Isua hmangaih thar leh tur hian kan nun inbuatsaih ang u. Lapua tu chuan, Hmangaih zual chu ka duh Lalpa Isu. Ka duhsam ber ni se aw hmangaih che, a ti. Helai tha in ka hria. Hmangaih zual che ka duh Lalpa Isu. A duh ber chu Lal Isua hmangaih zual a ni. A van pawimawh em? Zanina hian kan sawi tak ang khan Lal Isua kan hmangaih te hi na te hi a chuai thei a, a tlem thei e. Amaherawh chu zanina hian Lal Isua chu i hmangaih thar leh ang u. Lal Isua chu hmangaih thar leh turin kan nunna i inbuatsaih ang u. Lalpa ka hmangaih che a ni. Lal Isu min hmangaihtu, hmangaih zual che ka duh tiin zaninah hian Lalpa tan kan nunna inbuatsaih thar leh ila a van pawimawh em? Kan thupuiah khan Lal Isua chu Lalpa chu hmangaih ro tih a nih kha. Lalpa chu hmangaih ro tih a ni. Zaninah hian Isu ka hmangaih che, ka ta i ni e. I hming vangin ka sual zawng zawng ka kalsan tiin Pathian hnenah thanin kan inpe thei angem? Chu chu a pawimawhin ka hria. Hlaphuahtu chuan Isu ka hmangaih che, ka ta i ni, i hming vangin ka sual zawng zawng ka kalsan a ti. A va ropui em zaninah hian sual zawng zawng tih avang khan zu leh drugs kalsan tur a ni kher lo ve. Chutiang ang sual hi chu i ti ngai lo tiraw? Chung chu i tan sual pawh a ni lo va, i tan chuan hnawksak pawh a ni kher lo vang. Amaherawhchu zaninah hian Sual kalsan tur, mihring dana sual lian tak kan an tih ang hi i nei lo a ni e pawhin eng emaw tal chu kalsan tur i nei lo maw? Lal Isua kan hmangaih tur anga kan hmangaih lo nei sual a ni a, chu chu kalsan a Lal Isua hmangaih thar tura kan in kan in kan inbuatsaih a ngai sin. Chutiang ang chuan zaninah hian thil tha ti tur hria ti si lo chu a tan sual a ni a ti avangin thil sual kan ti lo pawhin kan ti lo tih sual a lo ni reng mai ringtu tan chuan. Chuvang chuan chungte chu kalsan a, zaninah hian Isu ka hmangaih che, ka ta i ni e, tia Lalpa hnena kan inpek thar leh hi a va pawimawh em? Chumi tur chuan Lalpan min duh a ni. Changhnihnaah chuan. Ni lukhum khum vangin ka hmangaih che, a ti. Lal Isua kan hmangaihna chhan tur chu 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 a ni alawm. Chuvangin mi Lal Isua hmangaihna i hriat chuan Lal Isua hi a hmangaih lo thei lo a ni. A ni, mihring nunah chau chang te awm thin a. Kan nun te pawh i lo chau thin a ni. Amaherawh chu zaninah hian Lalpa hmangaih thar leh turin inbuatsaih la, hmangaih tla a thar a Lal Isua hmangaih leh tur hian kan nun kan inbuatsaih a va pawimawh em? Nupa pawh hi kan inhmangaihna te a chuai chang te awm thei a, chutiang ang chuan kan nupa inkarah te pawh hian a chang chuan engemaw harsatna lian tak te pawh a awm thei a ni. Chuvang chuan nupa inkarah pawh hian hmangaihna tih thar fo te hi a tul thin an lo ti thin. thin a ni. Nimahsela zaninah hian inngaihtuah la, Mizote hi chuan kan nupuite emaw, kan pasalte emaw ka hmangaih che ni tih hi a harsa kan ti em em a, kan Mizo nunzia hian chutiang ang chu kan tih ngai lo thil a nih avangin harsa kan ti thin. Amaherawhchu zaninah hian i nupui hnenah inkhawm banah hian ka hmangaih che ni han ti teh. I nupui chuan a en ha ha mai ang che. Uai, zanin chu kan pa chu a va mak em? A ti ngei ngei ang. Chutiang chuan nupui te pawh khan in pa kha kan hmangaih che ni han ti lo. Chu chuan in inhmangaihna kha a ti thar ngei ngei ang. Chu chuan i tak mai. Chu lo chuan zaninah hian Lal Isu min hmangaihtu kan hmangaih che ni tia zaninah hian Lalpa hnenah kan intukluh thar leh hi a pawimawh hle in ka hria. Chuvang chuan zaninah hian Lalpa chu hmangaih ro tih hi thupek a nih avangin chu thupek chu kan zawm dawn a nih chuan Lal Isua hmangaih thar turin inbuatsaih la, hmangaih zual che ka duh Lalpa Isu, ka duhsam ber chu hmangaih zual che a ni tiin zaninah hian Lalpa hnenah i inpe thar leh ang u. Lal Isua min hmangaihtu hian a duh ber chu hmangaih a nih avangin zaninah hian Lal Isua hmangaih thar leh turin Kan zawhah hian i inbuatsaih ang u. Pathian a thu kan zah tan malsawm rawh se. Hallelujah! I tawngtai rual ang u. Kan Pa van mi i hming zawng rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duh zawng van an ti angin lemi ti rawh se. Nitin kan ei kawpin chaw min pek ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tur a thlemna min hruai lut suh ang che. Mi sual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan.